hei vawiinah ziaktu hun kan hmang dawn a ni a, vawiina kan hun hman tur hi thu leh hla lama tui te tan tih a ni a, literature mai bakah Mizo chanchin lam aw ngaihven a eh a tui te tan a ni a, tichuan eh zirlai lam atang ten zawhna kan khawn khawm a, chung zawhna te chu min chhahsak turin kan bulah Pu Lalhruaitluanga Chawngte a lo thu thei a, a hmasain ani hnenah hian lawmthu kan sawi a ni e. Lawm e. A hmasain he hun kan hman chhan hi sawi zuai ila, in lamah te, in chhungkhurah te hnathawh tur tlem tlem te a lo awm thin a, tunlai thalai te chu hnathawh pah hla te ngaithla pah thin, thawnthu te ngaithla thin kan ni a, keini pawh hian in chhungkhura hnathawh pah hian Thu leh hla lam te kan ngaithla a, ziaktu an kawmna te, ziaktu thusawi te kan ngaithla thin a, heng tiang hun hi a tam tawk lo em em mai a, kar lovah kan ngaithla zo der mai a, a khamawm loh kan ti a, chumi chumi ni vang chuanin hei vawinia ziaktu lampang kan mithiam te kan kawm dawn a ni a, a kawmtu te lampang Eng kan ni lo nangin thahnem ngaihna liau liau a ni a, min lo thir sak dan in thiam kan beiseiin kan rawn dil ngawih ngawih cheu a ni. Tichuan hei February ni 27 kan chuan kai meuh chuan kan suangtuahna kan thil lo chak em em ziaktu hun hman chu kan ti puitling thei dawn a ni a, he hun kan tih puitlin theih nana kan sawmna min ngaih pawimawh saktu Pu Hruaitea bulah lawmthu kan han sawi nawn leh phawt a, tichuan zawhna lamah kan lut thuai anga literature lam hnaih zelah vawiin chu luh kan tum dawn a ni. Aw tichuan zawhna hmasa ber atan hian a lehkhabu hming kan hria anga Aizawlah Aizawlar tih te lamlian lamlian leh lamlian leh lam tih te a lo ni ta a chung mai piah lamah chuan i lehkhabu ziak a chhung thu ah te pawh alliteration alliteration zia rang kan hmu thin a ni heng hi eng nge leh lehkhabu i ziah hian a bu a bu hming i phuah dawn hian ti teh ang hemi hetianga thu in la lawn kher a phuah tum hian ngaihtuahna i seng thin nge nangmah rilru nangmah suangtuahna eh nangmah pawltu che awm mila i phuah thin zawk tih kha a zawhna hmasa ber atan min han chan sak ta che. Nia, tum kher han tih lai tak kha chu khatianga tum kher kha chu ka ni hran lo a, amaherawh chu ih ni zau deuhin han sawi la word play hi writer te hmanraw pawimawh a nia literature ah te a hmun dah fiamthu ah te journalism ah te Ti ti ho na ah pawh a ni word play hi ih hemi thumal han rem khawm han chhaih kual vel hi thil nuam a ni ti teh ang ih kei hian ka ngai hlu em em mai a ka ngaisang a ka thiam lem lo na a ka ngaisang ve em em mai a chuvang chuan ka lo hmang ve thin a ni ber mai ang chu tiang a tum lui a han ti han tum lui kha ka ni hran lo ka ngaihsanna kha a lo lang a ni mai ang chu. Nia kei in mawi ka tia fiam chu tih tak deuh lekin Pu Hrekima khan mi tih author ah khan ka lehkhabu hming a mak in tia Aizawl ah Aizawl ah te mak daih zawk lo maw kha a tia ila hria em kha. Keiin a mak lam ai mah chuan kei mawi ka ti em em a, The Londoner Charles Lamb a ziah kha kan hria anga kha te pawh kha hei alliteration zir ang chu va ni lem lo mahse a mawi ka tia London mi a nih na anga The Londoner a inti kha chuan engtik atangin nge thu leh hla lamah i tui tan a lehkhabu ziahna lehkhabu ziah duhna rilru i put tan Dan te kum engzat in i in nge i thuziak hmasa ber hi i ziah tan tih kha min chan sak leh la. Sawi thiam a har khawp mai a chulai chu i mi nuih kan ti zang tih te pawh ka hlau deuh a, ka van nei kan ti dawn nge ni naupang te ka nih lai hian i literature pawh ka hriat hma hian ka lo tui tawh ni hian ka inhria a i lehkha chhiar kha van neih thlak tak maiin ka taima ve a ang reng a chu chu tunlai huna han sawi hian mi in mak an ti mai thei a naupan laia lehkha chhiar thin han tih hi tin mahni insawi ropui te pawh kan ang ang tih ka hlau a mahse a mak lo a kan hun lai khan ih kan generation keini ho chhuan kha lehkha chhiar naupan lai atanga chhiar thin tleirawl laia chhiar thin kan ni a kan intihhlimna. pakhat a ni lehkha chhiar kha kan in awm tlein a, lehkhabu te kan in hawh sak a, kan in hawh tawn a, lehkhabu chauh a ni lo chanchinbu thleng hian kan in hawh sak a ni. Ih tiang khan eng nge ni kan tuipui vek mah i kan kal zui lo a ni maithei mahse naupang lai te tleirawl lai ten ih ka thian te pawn ni lehkha chhiar kha kan ngaina a nuam kan ti a kan ngaisang a tiang khan ka naupang lai atang khan kei pawh Mizo naupang dang te ang bawkin kan ti kher ange lehkha kha ka chhiar ve thin a kan hmuh phak ang ang kha kan chhiar a chanchin bu hlui te thlengin kan inhawh sak a kan in kan chhiar a ni i thingtlangah pawh ramri anah ten pai a chhiar tur hi zanah mei engah ten chhiar thin a i chung chu tun hmaa i kan awm dan tun hma han tih khan hmanlai ka sawi hran lo a mahni lawk a nih chu i tiang khan keipawh lehkha kha ka lo chhiar ve thin a keimah phak ang tawk khan Chuan nuam ti deuha lehkha ka chhiar bakah khan ka kut te kha a lo hlei hma ang reng a ni. Ka thai ka thai thin. Ih sikul naupang kan nih laia hei exercise book kan neih ah hian a phek tawp lamah hi chuan eng eng emaw hi ka thai ka thai mai ni. A chang chuan keimah ir awm chhuak ka thai ve chang a awm a, a chang chuan mi ir awm chhuak Tinan lehkhabu hming ringawt te, eng hla tlar emaw, Mi thusawi kuat chhuah aw, mi thusawi te khatia ziah te, tawngkam mawi kan tih te emaw hla chang han ziah chhuah te tiang kha ka ti ka tia. Chung chu i ka seilen dan a ni han ti la, ka pa kha i han sawi kai la lehkhabu ngaina, lehkhabu ngaisang kha ania, mi a chhawp tha bawk a, lehkha chhiar tur kha min pe a ti khan ka chhiar ka chhiar a, Tichuan ka tui a nih hi heti lam hi ka ka lo tui a nih hi tih pawh awm chuang lo a, ka thai ka thai a, chuan naupan laia ka thai kha tleirawl lai te pawn ka thai a, marawh chu chutiang a chung lai chuan ih kan tleirawl lai te thleng pawn a tin a kan puitlin ve hnu te pawh ti teh ang ka thai dana kha khawnge mi chhiar atan chu ta tan chuan kan ziak teh ang tih kha ka ni chuang lo Ih nuam ka ti ni ber ang chu. Tihian ka thai ka thai a, ka ziak ka ziak a, chung chu ka va publish chuang lo a ni. Ih chanchinbu a ni emaw ka tih ang khan ka va chhuah chuang lo a, mahse ih ka lo nei ve nual hman khang lai khan chhe te te chu a quality zawng chuan engmah a ni lo, mahse naupang kut chhuak tak tak ih ka tia ka lo thai ve kha a ni ber mai. Mahse chung lai chuan Ni writer nih ka tum em tum lo em, helama kal ka tum em tum lo em tih kha ka sawi thiam lo a, mahse ih ka chak a ni. Hei naupang suang tuahna kan tih thin naupan lai chuan kan puitlin hun tur kan suang tuah a kan thlir thin a ni. Ka puitlin hunah chuan tih kha ih kan in enge kan suang tuah a nuam kan ti em em ta. Chung lai chuan Lehkhabu ka la ziak anga tih ang zawng khan ka suang tuah thin a, ka hlimpui ve thei em em a, tih thu ka la ziak thin anga tih vel kha ka suang tuah ve thin chu ni a, ka van nei a hei Pathian zara. Tunlai chhanah phone chu awm tawh se chuan status i update nasa ve dawn tih na ni chu tawrh tih anga i ziah chuan. Tichuan aw Pathian zara ka suang tuah ang khan thu chhe te te chu ka thai ka thai ve ta a, thiam lem lo mai la. Kan lut ve ta rawih chu a nih hi. Ei lo lut lo ang tih hi thang thar te thalai te tan hian a hlauhawm hle a ni. Keini ih kum lama naupang deuh hlek te chu kan lehkhabu chhiar te ih sangkhat zakua sawmkua pariat tih zawng zawng te va chhiar ve mai la kan bul tanna chu mahni lawka lehkhabu chhuak ho kha a ni kan ti lo thei lo a. Chutah ka zawh ka rilru lo lang daih chu. Khang hun lai khan phone a awm lo va, chutiangin social media engmah khawih thei a awm lo ta. Kha kha in van neih pui zawk nge tunlai ah hian phone awm ta lutuk hi keini kan van duai pui zawk lehkhabu chhiar nan hun kan han pe dawn ta, phone a lo rik chuan lehkhabu chhiar kan tui lai pawh kha ni se phone a lo rik a phone kan va en chung khan kan tuina te kha a lo eh hei tla hniam leh hman thin ta. Nangni chu khangah khan khatiang tibuaitu tur kha in tawng lo. te pawh a ni thei ta. Tah khan kha kha in van nei zawk in nge i hriat in van in van tuai zawk in. Nia, thlir dan hrang hrang a awm thei anga tuna i sawi kha khawvel pawn a pawm in ka hria a tuna i thlir dan a kha. Umm khang lai khan phone a awm lo a, a lo van neih thlak lehkha kan chhiar phah tih kha dik a dik zia tui takin a sawi thei anga. Tunlaiin phone a tam ta a, kan chhiar tlem phah ta a ni tih kha nia a sawi teuh theih bawk ang a. Amaherawhchu ka sawi ṭal duh a chu ih kan writer hmasa kan essayist hmasa kap leh hian khawvel hi engtik lai pawn siam that a ngai reng a tih kha. Engtik lai mahin khawvel hi ih eng nge harsatna leh min tibuai duh awm loh lai a nei ngai lo a ni. Tuna kan sawi ih keini ho chhuanah te kan nu leh pa te ah pawh nia ih kan pi leh pu te ah pawh khang lai khan lehkha chhiar lohna chhan tur thil dang hi a awm ve teuh tho tih hi sawi tel tur a ni. Thil dang tam tak a awm chunga lehkha chhiar khan ni. Tunah hian phone in min tibuai, IT in min tibuai kan tih hi ka pawm thlap a. Chuan kum a lo vei anga engtikah emaw chuan ih thil dang hi a lo lang leh ang. Chu chuan eng emaw min tibuai zel dawn em ni tih khan kan pawm zel dawn em ni tih kha ih min tibuai tu kara Buaina lak atanga tan chhuak a. Min tibuai chung chunga lehkha chhiar kha chu tam tin chanchinah hian thu dik a nih ve tho ka ring. Dawt leh kan luh hmain phone hi en deuh reng a ngai dawn a chhan chu zawhna te hei zirlai lam atangin kan khawn khawm a ni a, an zawhna te tin kan chhiar chho zel dawn a ni a, zawhna pathumna ziak mi tan ziak mi tan pawh thatchhiat riau chang te zia peih loh em em chang te a nei ve ngei ang a. Chung hunah chuan eng hianin nge ti phur a, ti tha tho thin. Chuan Mizo ziak mite zinga a mi ngaihsan leh khawvel huapa a mi ngaihsan tih zawhna a ni. Mi thatchhiat chang leh phur loh chang hang te kha chu awm teh meuh a, thil dang ang bawkin musician te footballer te tan pawh tha tho loh chang khang te a awm a, writer te tan pawh chu chu a awm a, khang kha chu eng line ah pawh a awm ka ring a, eng nge min ti tha tho thin han tih lai kha chu nge min ti tha tho tu awm lo chung pawh a tih luih hram hram hi engti mi pawh ni la a ngai ve bawk tin min ti tha tho tu chu chi hrang hrang a awm thei ang a chang chuan ih thian thian te nena kan ti tihna eng emaw rilru a lo lut avang te a e ka tia kan han phur sawt tum te music eng hla emaw kan han ngaihthlak a phur sawt ih a mihring a zirin writer hrang hrang ah ti tha tho tu kha a awm ang a ih engkim hi min ti tha tho thei thil eng nge Pathianin mal a sawm chuan kan ti dawn a ni. A chang thei a, chhan thiam a har khawp mai kha lai tak kha. Chuan writer ngaihsan tih hi nia he zawhna hi ka tawng ve zeuh zeuh a, chhan thiam har ka ti khawp mai a. A tira kan sawi tawh ang khan naupang lai tih han ti ve khang lang ila, naupang te kan nih lai atanga kan hmuh phak ang ang te chhiar chhiar mai kha kan ni a. Chuvang chuan writer kha kan ngaisang a, ka ngaihsan loh pawh hian awm vak lo ang tih tur khawp a ni. Mizo writer ho ah hian ih ngaihsan loh tak tak pawh hi ka nei lo mai thei. Ih a then chu ka ngaihsan tak vak loh a hnu deuh a ka ngaihsan tak loh deuh te chu an awm thei. Amaherawh chu eng emaw hun laia ka ngaihsan tak chu ni tho ang khang pawh kha a chhan chu ih Kan inawm tleina kha a ni kan chhiar a ih kan ngaisang em em mai a ni. A sap ah pawh hian hming hmer a han khawvel huap pawn han sawi hi har ka ti khawp mai a ih ka phak ang tawk tawk hian ka chhiar a an thuziak ka chhiar lai hi chuan ka ngaihsan ber a ni tih theih dawn khawp hian ka ngaisang deuh zel mai a ih ka ngaihsan hmasak bera ka rin chu e sap thuziak tih tak zeta ka chhiar. Hmasaka chu in nui a za mai thei a, nia han sawi hi ka inthlahrung deuh thin a, naupang te kan nih laiin sports star ah hian khawvel football writer lar Brian Glanville a column hi an rawn reproduce thin a ni, an rawn chhuah thin a ni, kicking around tih hi football ngaisang kha kan nia Mizo naupang kha chu kha kha a awmze hre mang lo chung hian Ih sap pachal Brian Glanville a thuziak chu dictionary nen changin ka pa ka zawt a changin JF a ka zawt a tih khan ka chhiar ka chhiar a ih Brian Glanville kha ka hre lar hlur a hlur a a tan pawh kha ka tan ve ringawt a mi ropui tak a nih rinna kha ka nei ve tawp a tichuan kan han tleirawl chhuah ah khan kan han tleirawl chhuah ah khan John Keats kha ka ngaisang ta em em mai a. A poetry khan mi hneh em em mai a, ngaihnawm hi ka ti thei em em mai a. Ani kha ka ih ka ngaihsan tih tak zet a ka ngaihsan hmasak pawl ni bawkin ka ring a. Tichuan nia ka sawi tawh ang khan kan phak ang tawk tawkin kan chhiar a, ka chhiar ho hi chu ka ngaisang. Mizo a ni emaw English an ni emaw ih writer lah ho hi chu ka ngaihsan te ka ngaihsan hnu te an ni deuh vek mai ka ti mai teh ang a. Ka hrethiam ka hrethiam ti ve mai teh ang aw. Kan la chhiar tlem viau nain keini pawh kan ni tho va. Novel hi ka Mizo novel ka chhiar hmasak ber chu Nu Kawki a ni ta. Pu Lalhmingliana ka ngaisang lutuk ka chuan Nu Kawki leh Nu Kawki fanu kha a awm leh ta bu chhahpui kha kha ka chhiar leh ta. Ka ngaisang em em ta chuan lungrang lai awrh te ka chhiar chho zel ta tikhan amah hi ka ngaisang lutuk ta chuan Anita te hmangaih zual te tikhan a chhiar ta tikhan ka ngaisang vek zel mai a ni ka chhiar apiang ka kei pawh ngaihsan loh mang ka nei lo Doctor H Lungmuana te pawh hmangaih Zoramthangi te ram leh tan chauh tikhan an hming ringawt kan va hriat ai khan an thu ziak kan chhiar khan kan ngaihsanna kha a lo zual leh thin niin ka hria a ngaihsan an thu ziak a tui tak an chhiar chuan ngaihsan loin lo har ta a ni ang e aw a zawhna dawtah kan kal leng a hla phuah tu kawngah hian pawl tu nei a phuah hla hi nge i dah san zawk a technique fel fai taka phuah hi tih a ni a hei hi nia ih Greek lam ho pawh hian hla hi mi tin tan phuah thei ni lo an tia eh ih chung lama tanga thil pek ih khuavang pakhat Moses eh ih aw tiang tang vela a hnuai eh hla mihring te eh chung lam atangin a eh pawl tu nei a pek a ni a tu tan pawh phuah theih a ni lo va chuvang chuan hla phuah tu te hi an dah sang a creator ang thleng khan a ngaihna chin kha a awm a eh mahse thenkhat erawh chuan eh tunlai phei chuan hetianga a thu pawl tu ni lem lo khan eh meter te tikhan syllable te engkim a ni eh fel fai thlap a phuah khan thiam tawh a ni a b a b rhyme ten tiang kha khang kha nge i dah pawimawh a i dah san zawk a tihna lam a nih ka ring deuh a hei hi. Thu leh hla thu hla ah chauh a ni lo a thu ah pawh ti tih ang literature pumpuiah hian pawl tu neih chu ngai a ni ih Writer tu pawh kawm ula ka rin thu kan sawi anga pawl tu neia thu zia kan nih ka ring. Ih mihlim tawng han haw tlai la a rau chan lai hi awm a ni. A rau chan vanga rawn ziah chu chu poetry a ni thei, ih prose a ni thei. Miin a rau a changa Eng emaw kha thu leh hla rawn siam ta a ni. Chu chu a pawimawh hmasa ta phawt a, pawl tu nei, a zawh a zawttu zawhna pawl tu nei tih kha pawimawh ta phawt a. Tah chuan a rau an chang a, pawl tu an nei a, skill kha a ngai ta. Skill nei lo chuan kha kha a rawn siam chuang lo maithei thu leh hla ah. Skill mean skill a neih chuan thu leh hla kha a lo chhuak ta a rawn siam ta. Chuta tan chuan a zawttu zawhna technique kha ih a tul leh ta a ni, hmanrua kha a ngai leh ta a ni. Ih thil thlir hran theih a ni lo ka ti teh ang. Ih a pathum a pahnih khan a zawttu khan technique leh pawlna kha a rawn sawi a, thil inzawm thil tul ve ve a nia. Mahse a zawttu zawhna ang deuh khan pawl tu nei lo mahse technique hre deuh kha a awm thei a ni. Chung chu Inchhiar zauna atang pawn a thei a, ih technique hrim hrim kha chu dictionary enin a bai hat teuh thei a, a hriat ve teuh thei a. Pawl tu nei lo kha mi technique neia technique hmanga rawn siam chhuah kha a zawttu kha ka hre lo a, mahse umm inhmu ila zawt ta ila chumi chumi tih tur a neih teuh ka ring tlat. Technique ringawt hmanga khatia pawltu pawh nei lo a hel nuai a kha a awm thei ta. Chutiang chu ih khawvelin khawvel literature hian a dah sang lo keiin a ka dah san leh san loh lam ni lovin eng ih khatiang khan zatel sangtel a phuah thei ang phuah chu poetry chauh a ni lo prose te pawh a tih thei ang mahse. An hlimpuia tha tho tin hun awl hnawh khah nan a nih chuan a tha ih tin ti lo ngawt ni ai chuan a thatna pawh tam tak a awm khang khatiang a lo ti kha ka dem reng reng lo va ka sawi sel lo va an fak awm ka ti a. Amaherawhchu a aia ropui a awm pawltu leh technique min a neih kawp a ngai ka ti kei chuan. Tuna khawvel ngaihdan pawh a ni. Tuna hla phuah nana poetic a ka tih poetic te chu technique leh pawltu a pawimawh ang chiah khan Tuna kan sawi kawp ang deuh khan hei thil dang daih teh kin ila hard work leh talent a kal kawp a ngai ang deuh hi ni mai ang a tiraw a chhan chu mi thenkhat hi an talent ni miah lo hi nasa takin bei mah se eh talent nei a dawng te kha phak lohna chin hi an nei ve thin a ni eh hetiang deuh khan eh technique ringawt a tih tum chuan hla phuah mah se zun a neih chuan loh chuan tiraw eh kha kha a awm ve thei tlat. Literature ah khan ih art ah hian Ti hial teh ang, beauty hi a pawimawh ta a ni. Beauty tih chu tin nge ka sawi thiam lo, dictionary kan en chuan thil mawi a tih ang ka ring, a dik bawk e. Ih marawh chu art a beauty tih hi thil mawi ringawt kha a ni lo a, eng aw beauty a awm a ngai a ni tawp art ah khan. Tah chuan technique khang hmanrua khawnge rhyme kan hmang ang e. Simile kan hmang ange, ih alliteration kan hmang ange a tih ve teuh thei a mahse khatiang kim thlup a awm beauty awm chuang lo kha a awm thei a ni zun nei aw. A dik chiah mai aw tuna a zawt tu hi kan zir kan classmate tho a ni a Laltlanzuala Sailo a ni a zawhna hi hei a dang pawh a la nei a a zawhna pahnih nei han sawi leh ta ila lehkhabu lehkhabu chhiar tur lei dawnin kan ngaihnawm tih zawng mai piah lamah lehkhabu tha leh tha lo kan tehna ber tur nia i hriat a ti a umm hei hi chhang leh min chhan sak leh la chuan a zawhna pathumna ah kan kal leng a. A har khawp mai he zawhna hi ih khatiang zawhna tha deuh chhanga midang thu han rawn tur khawp ka ni lova marawh chu han inzawh takah chuan ih ka ngaihdan sep sel te te kan sawi ve ang a, lehkha chhiar hi kan hriat atana ka duh chu entertainment a ni. Chu chu thangthar te hian hria ila ka duh a ni. Lehkha chhiar hi inawm tleina, intihhlimna a tling a ni, entertainment a ni. Chu chu A hriat loh theih khawp hian ka hria a, thenkhat chuan lehkha chhiar hi thil ninawm lutuk, boring lutuk emaw kan ti tlat a, chuvang chuan chhiar te pawh hi kan peih loh phah a. Tin, lehkha chhiar tura kan infuihna ah hian kan tunlai hunah hian ih eng nge ni lehkha chhiar han tih hian inelna competitive exam emaw exam hrim hrim zirlaia exam a ih kan inelna hna hmu tura inelna mark hmu sang zawk nih tuma inelna lam hawia ih lehkha chhiar hi kan rilruan a awm a ni a fuihtu lamah te tin an fuih a te rilruah pawh khati lam kha a awm a chuvang chuan Ning chung chung pawh a enge thil nin awm lutuk mahse survive ve duh vanga ih thiante aia mark hmu sang zawk nih tum vang te hna thawh hna hmuh ve duh vang te a ning chung chung pawh a chhiar tur angah hian kan ngaih phah a, a dik tho a dik phei chu kha kha thil tul phei chu nia chuvang chuan lehkha chhiar hi entertainment a nih zia hi. Kan theihnghilh telh telh em ni aw tih hi ka ngaihtuah a ni. Lehkha chhiar chu thil nuam lutuk min tihlimtu ih ka inawm tleina chutah thianghlim bawk si a ni ta. Ih Ezekiel-a khan Bible-ah khan mawi deuh chu Lehkha zial kha ei a, lehkhabu ei a, ih a thlum zia chu ka ka ah chuan khawi zu ang mai a ni. A ti hial a ni. Lehkhabu chhiar hi khawi zu ang mai a ni. A eitu Ezekiel-a khan khawi zu ang mai a ni a ti a. Chuvangin lehkha chhiar hi khawi zu anga thlum a ni. Kan ti hial teh ang. Chumi chin kan sawi, chumi chinah chuan tihian rek bung ta ila, chuti a nih chuan kan ngaihnawm tih zawng kan chhiar ang chu. Dawra kan kal pawn kan ngaihnawm tih zawng kan lei ang chu. Chuan ka ngaihnawm tih zawng kha point pakhat chu a ni ta reng mai. Chuan a dawt leh ah chuan ih kan hriat atana ka duh chu kan ti ve khang lang ang e. Ih ngaihnawm tih ringawt kha um tur a ni lo leh ta a ni. Mihring nunah hrim hrim hian lehkha chhiarah chauh pawh ni lovin. Khawvel hi bed of roses a ni lo. Hlim veng vengna, ih hlim lohna thil reng reng awm lohna, hreawm awm lohna hmun emaw tih palh a awm theiin ka hre tlat. Ih hlimna te a awm a, chutih rual chuan bed of roses a nih loh avang hian ih hlim loh deuhna te pawh a awm ve a ni. Chutiang rilru pu te chuan lehkha chhir a nih pawn kan ngaihnawm tih zawng ringawt kha kan um ang tih kha a hlauhawm ve leh ta thung ta. Kan ngaihnawm tih miah loh hi chhiar a tul. Nichina a tir lama ka sawi ah khan exam na tan te khang atan te khan ngaihnawm ti lo chung chung pawh ka chhiar a tul a ni. Tin exam na tan kher a ni lo. Ka hriat ve hriat ve ka duh hrim hrim avang te tin chhiar ka duh ve hrim hei hi chhiar tawh nih ka duh ve hrim hrim ka tih avang te a tin mahni insawi zui kan in exercise nan te pawh a ih ngaihnawm kan tih miah loh kan chhiar a tul chang a awm a tin kan hriat thiam miah loh pawh kan chhiar a tul chang a awm a ngaihnawm tih ringawt ah khan ih kan kal tur a ni lo ih bible ah bawk han sawi leh ila. I Lalnu Kandaki chhiahhlawh Ethiopia mi mitil reh kha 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 sakawr tawlai lirah lehkha a lo chhiar a, Philipa ten an va hmu a, i Isaia bu a lo chhiar a nih kha maw Pathian lehkhabu engei thil chhiar kha awmzi hria em ten tia an han zawt a, awmzi a lo hre miah lo. Chu kha Ethiopia mi khan a awmzi hre miah loin lehkha a lo chhiar a ni. Philip-an Philip Philip-an an hrilhfiah ta a, a piang thar. Chu awmze hre miah lo a, a chhiar kha a tangkai lutuk ringawt. Han zel din ta ila lo chhiar lo ta se, ka ngaihnawm tih zawng a ni lo ti se chhiar lo se emaw, awmzia pawh ka hre lo, ka chhiar peih lo ti se lo chhiar lo ta se. Philip-a khan hrilhfiah tur a nei dawn lo ta daih mai a, piang thar lo mai thei a. A nih, a piang thar a nih pawn a pian thar har, a pian thar tlai phah deuh mai thei a ni. Aw, i mahni han insawi leh ta thin ila, a awmze hre mang lo a, naupan lai te a kan lo chhiar a te kha. Tun hnuah te hian a awmzia kan hriat chauh te a awm, kan tangkaipui leh tho. Chuvangin nia ngaihnawm tih zawng leh ngaihnawm tih loh zawng chhiar tur kan ti ange. Kan hmuh phak apiang chhiar ila amarawh chu khatah khan kan sawi tel duh a chu ih him lo a awm ve tho. Lehkhabu chhiar tlak loh a awm. Chhiar tlak loh chhiar nih te kha mipui tling chuan a duh lo vang. Khatiang tih laka insum kha ih mipui tling hna tur a ni. Hei chu him lo ve tih te ka kum zat a zirin ih emaw ka dinhmun eng emaw a zir khan him leh him lo te a awm ta. Khami thlir fel kha chu a ngai. Marawh chu hei hi chuan kan hmuh phak apiang chhiar ila an ngaihnawm tih zawng leh ngaihnawm tih loh zawng te i chhiar ang u kan ti ve a ni e. Ngaihnawm in tha khawp mai. Kei pawh khata sawi belh leh kan duh chu Pu Hruaite sawi ang khan eh a tirin awmze hre miah lovin ro chhiar a hnu hrilhfiah tu awm khan a hriatthiamna kha hriatthiam sawi sawi a lo chhiar pawh ni ta se ai khan a thuk tawh dawn a ni khatia eh lo beihna nen khan khatiang chiah keini pawh lian deuh te unau hi te te tengin hrilh tawh mahse BA ka zir hnu chiahin ka mittui ti tla a chhan chu a eh tuaisiala nen an va um a a nu kha Tah tak khan lui an em thla mai rawih nau chu a tih khan khatah tak khan eh a nau vah vaipui a duh zawkna thinlung unau hmangaihna thinlung khata hmangaihna thuk zia kha kan hre chauh tunah hian kan tet lai kha chuan kan hriat ve awm chun chumi fang an inphel tih vel leh thing tuluanga rul a awm tih vel lek lek kha ti mai ila kan hriat chun ta mahse a hmangaihna thuk zawk hmangaihna thuk zawk lo lang eh leh Khawtlang nun zawng zawng te kha tunah kan hrethiam chauh a, khang hunah khan Lianto te unau thawnthu min hrilh lo ta se, tunah Lianto te unau zir tawp ta ila, eh a hma kan lo a hma chhiar miah lo ni ta ila tuna kan hriat peng kan hriat fiah ka ring chuang lo a ni. Aw, ka sawi belh leh lawk ang a, khawngaihin i sawi bawrh bawrh rawh. Lehkha chhiar chhan tur hi lo tam khawp mai a, tin ngaihnawm ti lo ngaihnawm ti deuh a kan chhiar a tul zia te, ngaihnawm ti lo chung pawh kan chhiar a tul zia te hi a nihna takah chuan a hranpa sawi tham a nia. I hun chiah tak karah kan han rawlh a, mahse pakhat han rawlh leh hram kan duh chu Puma fa chungchang hei kan Mizo writer te ah hian kan tun kan Zoram khawvel ah hian Pu James Dokhuma kha tawng chungchang ah hian ih. Deh loh sakei huai anga ngaih a ni. Tuman an hnial ngam loh ti teh ang. Tawng thiam chung chuang a ngaih a ni ta. Pu Mafa khan Pu James Dokhuma thu ziak kha a chhiar thin a. Mahse ngaihnawm tihna daih lo ti mai ang. Pu James Dokhuman a ziak ngaihnawm lo e tihna ni loin tu thu ziak pawh ngaihnawm tih deuh te ai chu ngaihnawm tih loh deuh tiang te awm thei vek a chhiartu zir te pawh a ni. Pu Mafa kha chuan Pu James Zokhuma thu ziak te kha a ngaihnawm tih vak loh zawng Pu James Zokhuman a lo ziak a nih pawn Mizo tawng thiam a duh vangin tawng hma tawng lama hmasawn a duh vang khan ngaihnawm a tih vak loh chang pawn a chhiar lui a ni. Aw chung chu kan rawn leh hram a nih chu. I rawn rawlh tel hram chu a tha ka ti khawp mai chhan chu khatah taka nia keini naupang zawk tan inzirna tur ṭhal tuk a ni. A chhan chu kei pawh ka ni tho, Pu James Zokhuma thawnthu hi entir nan Zikpui pa thawnthu te ai chuan ka chhiar ngaihnawm har ka ti. A chhan chu a tawng hman hi a un ta, a tha ta. I chhiar tur pawh hian ama lehkhabu tho tawng awm thin fehna nen a inchawp a ngai thin. Mahse khatah tak khan tih lui ṭan a chhan chu khatinga kan en dik thlap thlap I tawng hrilh fena keu ngei a kan en dik thlap thlap kha chu kan hre rei thin. E kha kha a tha khawp mai sawi belh lo ang tih kha a lo awm tawh zawk a nih chu. Chuan Pu Mafa hming han lam rik tak ah chuan nia zawhna ah pawh hian Pu Mafa nen hian engtin inhria nge in nih tih lam a rawn awm a, hei hi chhang phawt dawn ila Mafa poetry, essay leh a short story te hi zirlai bu dah tak a ni i ti em? A thu ziah eng hi nge zirlai ten zirla tha i tih a ni ta zawhna hmasa zawk kha Pu Pu Mafa nen hian engtia inhria intawng nge in nia tih kha a ni ta aw tikhan a zawhna pahnih khan min chhan sak leh nghal mai ta. A mimal hlep dawn mai a kha zawhna kha Puma fa nen ka inhriat dan tih Puma fa te kha kum lamah keini aiin an u deuh a kan u rual an nia thu leh hla lamah phei chuan kan pu fe rual a nia ih kan tleirawl lai khan a lut hma bawk a thu leh hla ah khan kan tleirawl lai khan tleirawl ve tho chu la ni mahse thu leh hla ah chuan patling a ni tawh a ni lar em em mai a ni ih rawl thar a nih lai kum sawm pakua sawmhnih bawr a nih lai khan ih Puma fa chuan thu leh hla khawvel hi a li luh bur bur tawh a min an hre em em a palian patling a tling tawh a ni chung lai chuan chung lai chuan ka pa nen a inhria a ka thianpa nih hma hian ka pa thianpa nia ih kan tleirawl lai chung laia kan ina a rawn kal te pawh hi ka mitthlan la cham reng a ih kan unau hian Mafa nih hi kan tia. Ka pa nen khan tikhan ih an in man fuh ve tlat mai a, an Pathian thu lak te kha a inang a, an in thian hmasa a nih chu keimah aiin. Mahse chung atanga rei lo te ah chuan mirtuina inang ta chu mual khatah khan kan tla ho ta a, kan in kawm Ta vat a rei lo te ah khan Sabereka khuang kaih an tih lai an vang lai Sabereka khuang kaih ah literature a tui zawng zawng in chhiar an tum ang tih tur khawp a nih lai vel khan keini khan naupang te kan nia han sawi pawh hi ka zak deuh zawk thin a Zo lentu kha kan ti ve a ih thla kip chhuak bawk Zo lentu kan tih te chuan ka no kan naupang bawk a ka hming te hi tih lan kha ka ngam lo a tir lamah phei chuan ka tih lan hnuah pawh hruai a tih ringawt a ka dah lai te a awm a tikhan ih kan in man ta a ni Puma fate nen chuan ih tleirawl lai khan tihian kan in man chho a tihian kan in eng nge tuina in ang ta chu literature ah chauh a ni lo a a mak khawp mai ih sap tawng han hmang ila kan taste a in ang a ni kan fiamthu taste a in ang a kan music duh zawng a in ang a tin kan Pathian thu lak pawh a in ang ti teh ang ih hei comedian search kan sawi kai anga kan thiante na mak an tih thin a chu. Thiam lo chung chungin kan han en dik ve a, mi fiamthu thawh kha. Kan thlir dan kha in ang thei em em mai ni. Kan pek zat kan han belh khawm khan Puma fana dah san leh ka dah san khan lo in ang thei em em mai a. Tin thuziak te pawh kan en dik dun fo a. Chungah pawh chuan inhnial hi awm lo reng reng. Kan pek san hi a in ang zel, kan pek hniam pawh a in ang. Tiang khan kan in chem chhe kawp ve. Ta chawp mai nih chu. Umm tleirawl lai atanga khatia inhria chu kan nih tak mai chu tikhan a chiang mai em? Aw chiang mai a. Chuan a zawhna pahnihna khan Puma fa kut chhuak tiraw kha zirlai bua zirtlak. Aw zirlai ten zirlai nge tha ang tih kha. I Puma fa kut chhuak hi zirtlak a ni em? Zirlai bu atana tlak em? Zirlai bu tel atana tlak em tih thu hi chu kei aiin literature zirlai te hi a hrechiang tun ni a, kei aiin i hrechiang zawk ang. A chhan chu ka rin thu kan sawi anga Mizo zinga literature zir ho hian zirte hian zirlai duhawm tak tak te hian Puma fa kut chhuak hi an syllabus ah tel lo a ni thei e, mahse an zir. Literature man an duh vang te, i hriat thiam an duh avang ten Puma fa kut chhuak hi an zirlai bu mi ni lo mahse an zir tih hi ka chiangin ka inhria a dik em? A dik khawp mai a. Chuvangin i kha kha chu kei aiin literature zirlai ten an hre chiang zawk e kan chiang e. Zirlai bu a awm chiah hi kan zirlai ni tawh lo. Literature kan zir chuan a bu pawnah khan nia kan zirlai ah hian i sawi takah chuan kei pawn ka zir tih ka hriat miah loh laiin ka lo zir hnem hle mai ti mai ila a chhan chu Mahva hian sawi leh ta thin ila kan ngaisang tlanga tha lai te hian influence a lo ngah tak zet a status thenkhat in an update a hei Puma fa style kan ti dawn nge heng tiang ang hi a tam nang pawh ni hmu nual tawh ang mi thuziah danah pawh hei Puma fa thuziah dan han pawl lampang lek lek a ziak thin hi kan tam viau mai a nia a dik viau ang. Thu uar thu uar deuhin kan sawi belh ang a maw Mizo literature zirlai ten An hre chiang e, an zir e. Ka tih kha ka duh tawk lo. Zirtirtute pawn an chhiar, an zir. Ka chiang khawpin ka inhria. Chu chu i pawm em? Pawm pawm thlap kei chuan. Syllabus a a tel leh tel loh lam reng reng kha chu thu hran ni rawh se. Thu hran ni rawh se. Syllabus pawn a mi mahni se an zir alawm mawle. A dik chiah. Chuvangin literature zirlai te hian zirtlak an ngai e. Literature zirlai te zingah zirlai bu zirlai bu chhiar chhuak lo mahse hringnun hrual hrui chhiar chhuak pawh kan tam viau mai thei sin tiraw. Nia na ngaihnawm e a tha beisei ang chhana a hmuh ring ang tiraw zawt tu hian. Chuan zawhna tawi te pakhat hi han ti leh zuai ila. Ziak mi ni tura thuzawm tur pawimawh i tih te tih hi a tlan zual a, sai lo zawhna tho a nia hei. Ziak mi ni tura thuzawm pawimawh nen dan a awm lo va, phawt ina midang zawt ta sela zawh chhanna dang a nei thei ang a, chhan chu sawi tur kha a tam em mai a, a har khawp mai tawi te a han sawi chu. Ziaktu ziak mi writer ni tura thil pawimawh chu a hmasa ber a ka sawi duh chu ka chem kalna a ni em tih hi a ni, talent ka nei em tih hi a ni. Pathian hian mihring heti zat hi min siam a, tui zawng leh thiam zawng min pe theuh a ni. Chumi kan tui zawng leh thiam zawng theuh a chu enge tawng tunlai tawnga kan sawi dan chuan talent kan tih kha a ni ta. Mizo tawngin chem kalna kan tih kha a ni ta. Mahni chem kalna lo lama kal chiam kha a awm thei a. Entir nan kei hi khawvel boxing academy tha lutuk maiah hian awm ila, coach tha ber berin min hrual se, hmanraw tha ber ber in min thuam se, keimah pawh tum ruh em em ila, taima em em ila, insum thei em em ila, thahnem ngai em em ila, invawng thei em em ila, mahse engmah ka ni chuang lo ang. Engati nge ka talent a ni lo. Boxing kha ka kalna tur lam a ni lo. Chuvangin Literature ah pawh hian ka tih mi ni em, heti lam hi ka talent dawn a ni em tih hi. Chu chu talent a literature ah khan miin talent a dawn lo avang khan a nep e tihna a ni lo a nia. Kan talent dawn a inang lo a ni. I thenin sport infiamna lamah an kal ang, a then rimawi, a then i eng nge sorkar hna a ni emaw tiang khan i thiam zawng leh tui zawng kan nei theuh ta. A pawimawh hmasa berah chuan a zawhna pawn deuh lek a nih chu, zawm tur kha ti deuh kher a. Zawm tur zawm tur chuan i ka tih mi a ni em? Aw, ti kha hriat a ngai. Ka pawm tur a ni em tih hi a ngai a ni phawt in a. Tichuan miin a kawng tur a nih chuan aw a tian kan chhang kual ange mahni inhriat chian zawm tur hmasa chu mahni inhriat chian a ni kan ti teh ang. Tichuan amah a inhre chiang a ih tunlai tawnga self awareness an tih maw amah a inhre chiang a ih a talent dawnna lam a chemkalna lam a lo nei nih chuan thil dang ang bawkin zawm tur chu chi eng emaw zat a la awm. Literature han tih vang khan thil danglam teh hu thil bik kha a ni hran chuang lo. Ih footballer ni tura thil pawimawh, ih IAS ni tura thil pawimawh, pastor ni tura thil pawimawh khatiang deuh khan taimak te, ih tih hram hram peih te, ih khang chi hrang hrang mihring nuna thil pawimawh chi hrang hrang kha a pawimawh leh tho. Chuan nia tawi fel deuh a han chhan a, point han pek thlap. Chu ka huk tawh deuh e. A har ang. A ni chin ania i sawi tho kha. Hei pawh ka lo sawi ve thin ania ti ve khang lang ila kan chem kalna kan hriat a ngai khawp mai. Tunah hian Messi a thawh rim ang hian mi thenkhatin thawk rim lo bik a ni lo professional player thenkhat hi. Messi ai thawk rim pawh an tam ang mahse Messi hi tha tlat. Chutiang chiah chuan Ronaldo hi kan hre ta Cristiano Cristiano Ronaldo a talent leh a hard work a turu lutuk. Ani khawvela tuna tha ber ber kan neih te an ni ta. Khatiang chiah khan eh veng chhungah pawh kan then nual ang kha kha chu chem kalna pawimawh zia chu eh thenkhat ruih theih thil a tlan tawh pawh a rawn inkhel leh se an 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 la pet thei lutuk thenkhat ruih theih thil ti ngai mai lo inkhel thin ai an la thiam daih kha kha chuvang chuan kan chem kalna kan hriat angai mahse kha kha kan kan chem kalna a nih loh vang khan kan hniam ta luai tihna a ni a ni chuang miah lo a. Puma fate pawh a zai thiam chuang hlei nen. Kha kha a awm a, ka thatna theuh mihring hian thiamna theuh kan nei a, hlutna theuh chu chu kan inhriat thiam tawn sak hi hring nunah pawh pawimawh a, kan zir tur a ni. Chu pawh chu hmun ti teh ang zawhna pangana ah hian zawhna pawh hi a pangana han ti ila parukna te pawh ni tawh mai thei a, Thenkhat hian zawhna chhawng te an lo nei ve thin bawk si a, aw hei hi Nunovi zawh a ni a, zawhna a ni a, eh MA Mizo nikum gold medalist a ni ta ang aw. Eh LK Vawm chuan a lehkhabu pakhatah Mizote literature a kan la san loh zia a sawi mauh mai a, tin lehkhabu chhuah Teuh teuh hi literature a sana a nih ber lo zia sawi bawk. I ngaihdanin tun dinhmunah Mizote Mizote hi literature ah kan sang ve tawkin i hria em? Mahni tawka lehkhabu ziah pakhat tal nei ve hrim hrim tura kan innawrna te hi hmasawn a niin nge i hriat literature a tlak hniamna a ti a. Thui thei viau awm e. Umm. A zawttute hi an fak awm hlawm hle mai. I literature a tui tak tak leh inchhir zau an ning tih hi a chiang reng mai a. An zawhna hi a turu thei em mai a, tawi te chhan hi huphurh awm thin. Tuna mite pawh kha essay thui tak daih a chhan tham a ni tlat mai a. A hmasain Pu Elkeivawm thil sawi a tih kha I a chin chhuakin ka zu man chiah lo a, khawiah nge sawi a, eng rilru puiin nge sawi tin khami sentence hmaah khan eng nge a sawi, a hnuah eng nge a sawi tih te, tute hriat atana a sawi nge tih te, i thu kal lam haw lam ka man loh avangin ka comment ngam chiah lo va, i amaherawhchu Mizo literature hi Ka dah sang a ni. Hniam ka ti ngai lo. I amaherawh chu zawhna ah khan sang tawk em? Tawk tih lai khan i chhan a ti har khawp mai a tawk. Sang ve tawk in i hria em? Sang ve tawk em tih kha i khat tawk tih a tel kha chuan Tute tute literature mah hi sang ve tawk chu awm dawn em ni aw? Ka ti English literature te ngei pawh i heti khawp hian a ropui a mah he tawk han tih tur chu a ni lo a. I tute literature pawh hi tih hmasawn ngai, chawi lar ngai, chawi san ngai, humhalh ngai chu a ni a. I kan Mizo literature pawh hi tawk tih lai kha kan paih anga ka dah sang a. Ka dah sang em em mai ni. Pathian hian Mizo te hi literature lam ti mi deuh turin min din em ni aw hi ka ti fo thin a, ka ngaihtuah fo thin a. Mak deuh chu i ngaihtuah ngai emaw? A aw kan han nei a, khawvel tharah kan han zuang lut a. Kan lehkha zir hmasa te khan literature han tui nghal tlat mai ni. Hla phuah an chak nghal tlat. Writer an ni nghal. I an ziah em loh pawn a translate a lehling lamah te an chang a ti khan tin hei an chanchin te han chhiar hian naupang te an nih lai tin khang laia i enge an dinhmun kha han ngaihtuah ila lehkhabu chhiar tur a van tur zia te sap i English literature a ni emaw Indian literature a ni emaw khati chung khan khawvel lehkhabu tha ber ber kha Naupang te an nih lai khan an lo chhiar pha daih mai ni. I tunlaia pawl 11 12 kan tih ang IA an zir lai te khan khawvel literature tha ber ber kha kan mi hmasa te khan an chhiar a, thu leh hla tha deuh deuh ti khan an rawn siam chhuak a, khati tak maia enge literature thu leh hla lama an lo kal an lo tui hnang mai a kha mak hi ka ti a ni. Chuan an hnung zuitu te pawh an rawn ni ta zel a, forties, fifties te, sixties ah te khan Mizo ah hian ziak leh chhiar thiam lo kan la ngah a nia, ziak leh chhiar thiam an la tlem em em lai khan literature tha deuh deuh kha an lo siam chhuak tawh a. Tichuan nia kan sawi tawh angin sixties, seventies ah te pawh khang kan mi hmasa te hnung zuitu te kha literature lamah khan an rawn kal a. Mipuiin an ngaisang em em zel bawk a ni. Mak deuh chu Mizo writer te hi ngaihsan an hlawh ka ti tlat a, sum leh pai zawngin ka sawi lo a nia. I thirties, forties, fifties chho zawng zawng ah en ila kan writer te kha vawiin thlengah i aw society na ngaihsan tak hi an ni zel a, vawiina writer te pawh an la ni ta zel a. I tin Khang kan mi hmasa te kut chhuak te kha kan essay hmasa thlir tu te hi mak ka ti ni. Mizo essay hmasa ber hi a pui lutuk a. I hnam dang hian hnam dang essay hmasa ber hi hetiang a standard sang hi a nih ka ring lo. Kan novel hmasa ber Biakliana kut chhuak te kha han en la. Aw Hawilo Pari te kha mi hnam novel hmasa ber hi hetiang hi nih phak ka ring lo tlat. I English novel hmasa te French, German kha tiang te Ai hian a ropui hi ka ti, a ropui hian ka ring a ni. Chuvangin i kan Mizo literature hi duh khawp lohna lai chu sawi tur a tam ang. Tin hmasawn zelna tur pawh a thui ang. I tin selna tur pawh in hre teuh ang, kan hre teuh mai thei e. Amaherawh chu kan Mizo literature hi Sang ka ti, ka dah sang a ni. Tin kan writer te pawh ka chhuang. Nia, tah khan nia thenkhat hi chuan kan essay hmasa ber te emaw kan poetry hmasa lam te kan novel hmasa lam te kha chuan hei a kalphung a zawm lo deuh te an ti thin a mahse a hmasa ber a nih na a nih na kha kan hriat tel hi a ngai thin a, a hmasa berah a dan zawng zawng zawm kim thu kha a awm chiah lo a ni tawh a hmasa ber nihna lai kha kan hriat hram hram kha a ngai a ni tih kha aw han sawi pel leh a ni e a nuam chho tan viau mai a a tira hei keini te te atanga kan ngaihsan tawh bulah kan thu a pu hruai te te bulah T_V hei ti mai ila a tung ti mai ang a thau chi ti mai ang khata danga a phek neih thleng khan T_V ah hian kan en a a thusawi lai hi chuan kan nuih dar dar te ngawi thap in a thusawi hi kan ngaithla a zawi te te hei muang ban zar in rawn sawi a tawp ah thu tha deuh hi rawn sawi chhuak thin a ngaihnawm hi ka ti thin em em a ka ngaihsan em em a ni nizan lamah te pawh hei vawiin kan inkawm dawn avangin ngaihtuahna kawm awl em em mai a vawiin hetianga bula ka thu hrim hrim pawh hi a hlu a dam chhung a hriat reng tlak a ni a chuvangin lawm tur nge lawm loh tur aw tih ka ngaihtuah maw tet te atanga i ngaihsan nih kha 50% ah chuan a ropui a lawmawm ka changsang ka phu lo 50% leh thungah chuan puitling tawh riau mai a. I tet te atanga ngaihsan ka nih kha chuan ka upat tawh hmel riau mai chu i puitlin tawh zia. Sanghnih pasarih velah hian media lamah in lang chho tan tawh ta tiraw. Lawm tur nge lawm loh tur tih kha Amara chu ka phu lo hle mai ka lawm e tak tak in hei ti lo awm e. Keini naupang te tih leh mahni a hei keini kan la naupang ang reng viau bawk a hei MA kan la zir chauh mai a ni a naupang te kan tih khan Comedian search hi chhuak hma em em mai a, a kum hmasa ber kha Sanghnih pariat nge pasarih ka chiang ta lo tih vel kha a lo ni ta. Pariat, Sanghnih pariat a ni mai thei. Aw pariat ta, pasarih kha look alike vel ning chu tawh tiang vel awm. Khanglai TV kan en nasat hun lai tak tak a ni. Aw chuvang chuan kan en nasat hun lai tak tak a rawn lang hmasa i nihna laiah khan nge kan sawi tum tih ang a. Lo 80% in lo lawm la. Aw 100% aw. Za za ni mai se aw. Chuan zawhna dawt ah hian Kan chhiar leh tawp mai aw hei thui riau mai a. Mizo lehkhabu tui mi leh ziak mi thangthar an lo pung zel a. Naupang tak taka lehkhabu chhuah pawh an tam zel. Mahse thenkhat chuan lehkhabu hlutna nei lutuk lo kan ngah phah a, lehkhabu tha leh tha lo a awm pawlh nuk tawh a, hlutna nei lo let der chu ni lo mahse hun chep tak leh hman leh hman loa lehkhabu puah nawk nawk a lo chhuak thin a, hna dilna a point hmuh duh vanga lehkhabu chhuah tul ti tlat te pawh an awm thin tiin an helh deuh thin a, hetah hian nang enge i ngaih ve dan tih a nia, hei pawh hi chhan hup kur awm em aw. Har khawp mai tur a, nia a tam lam hi a pawimawh a. Kan ngaisang tur a nia, kan infuih tur pawh a nia. Ih lehkhabu ngah te pawh eng nge kum khat chhungin chhuak tam se tih te pawh kan tan lakna tur chu a ni. Mizo lehkhabu hi tam theih ang ber chhuak se tih te, tuna la ziak lo te pawn ziak zel se tih te, ziak tawh te pawn tha thlah lo se, ziak zel se, lehkhabu ngah deuh deuh ila tih te kha kha thu dik awm sa a ni. Kan ih kan kalpui zel ang. Chutih rual chuan kan hriat tur chu a tam lam ringawt kha enna tur a ni lo tih hi hriat tel a ngai a ni. Hei a bawp lawka thu lak chuan khawvel hi bawp lawka lak theih deuh vek mai insawi zawi a tha tih vang hian damlo chau em em hian insawi zawi tum tlat se la. Lehkhabu pawh a tam lam Lehkhabu ngah hi thahnem ngaihna ropui a tling. Lehkhabu ngah tura tan lak hi thahnem ngaihna ropui a tling e. Amaherawh chu a bawp lawk a lak a ih tam deuh engmah ni mang si lo neih kha thil awm thei a nia. A zawhna kha a ril lutuk. A tam lam kan ngai hlu ang. Ṭan pawh kan la ang. Amaherawh chu a tam lam ringawt hi tehna tur a ni lo tih hi hriat tel tur a ni. Sap tawng han rawlh leh ila, quantity ringawt ni loin quality. Emily Bronte hian novel pakhat chiah ziak a ni, Wuthering Heights kha a ziak a. Mahse, English literature chanchinah novelist ropui a tling kum khua dawn. Novel sangkhat ziak ziah kher a ngai lo tihna a nih chu. Amah aia novel ziak hnem zawk mi eng emaw zat te hmaah a thu pha. Pu Size Thuala'n hla pasarih a phuah. Mahse Mizo hla phuahtu kan sawiin tlar hmaah kan dah zel ang, kan dah zel tlat tiraw. Hla za ka phuah tawh. Poetry chu ti zat ka phuah tawh, zahnih zathum ka phuah tawh tih khatiang ngawt tur kha a ni lo. Quality, amaherawh chu miin quality tha deuh neia tam deuh a rawn ziak thei nih chuan thu hran ni rawh se, a lawmawm. Mahse quality tak nei chuang lova tam deuh ziah ngawt kha chu ih hahthlawnna. Hahthlawnna anianga hnuah society lakah vui vui te pawh a lang. Mizo hi chuan lehkhabu kan ngaisang lo a te kan ti leng a, kan vui kan vui leh daih maithei kha ti anga tih kha chuan ih a tam lam hi ka hnawl lo a marawh chu a tam lama in el ringawt tur a ni lo va. Ih kan writer tha ber ber te hian duh se chu kum kum tin lehkhabu an chhuah thei ang. Kum khata pahnih pathum chhuah thei pawn awm ang. Tum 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 ta se. Marawh chu tul an ti hran lo a. Tin ih tul an tih loh bakah khan ennawn leh ten duh a. Chul mam leh ten duh a. Tin a then chuan an dah vang vang a. Hun a lo kal a kum li kum nga. Then phei chuan kum sawma vei hnuah te an han en tha leh a. Khatiang a chhuah te kha lo tul ta. Nia, a tam lam hi a hlutna chu sawi ngai lo ah dah ta ila marawh chu a tam lamah hian kan tlan ang tih hlauhna chu ka nei tih pawh ih eng pawh ni se la infuih tho ila ziak turin amarawh chu. A quality kha infuih nan hmang tel ila tin number one ah pawh dah zawk ang a quality kha maw zawhna tha deuh mai a ni ka sawi belh chuan ka rei lutuk ang. Tlem kan sawi belh a tuna kan sawi takah chuan ni chin a zawhna hmasa thuziak main tura thuzawm tur pawimawh te tih khan chhana pakhat ka rilru rawn lang thut ang tunah khan eh chemkalna kha kan sawi ta mahse khami ni loah khan pawimawh ka tih chu Mizo nih chuan Mizo te tana ziak a nih chuan Mizo tawng dik zir rawh se tih kha kei ka rilru a lo lang thut a nih chu. Literature phei chu dah that vang vak tawh a nia eh tawngkam dik lo mai mai a eh tih te khan a ti hlu lo ang tih te pawh kha a lo awm ve. Quality kha a pawimawh zia chu maw tuna kan sawi kha Thenkhat bengah chuan writer te an mitthla a lo lang mai thei a, mahse kan vai atan a pawimawh a ni. Mitin tan ih ka tan thleng hian a pawimawh a chhan chu social media ah te hian writer kan ni vek a ni tunlai hunah chuan. Social media ah hian ih quality a hma kan sawi zawng zawng kha social media thu post thin zawng zawng hian Mi thuziak va comment thin tu te hian WhatsApp a midang nena inbe thin te hian quality hi ngaih pawimawh ngai lutuk i writer pakhat Mizo writer pakhat hi a hming chu ka sawi lo mai ang a kan awm ho na group pakhat ah hian zan khat a thil rawn post ka ngaih enge ril ka ti em em mai hi awm a Engtin nge thu WhatsApp ah nia WhatsApp group ah engtin nge in post zung zung theih le thil hi kei ve lem hi tin kan ziak a ka type ka type a kan chhiar tha a chang leh ka delete leh vek a chang leh a tlar tlar in ka siam tha a chutiang a rei fe ka tih hnuah te kan rawn post ve thei tawk a nangni lem hian in post char char thei a. Tih ang zawng hian a rawn post a, kha kha in enge inzirtirna tham lutuk mai a nia, ziaka thu a awm tawh hian a ril lutuk, tawngka ai hian a ril a nia, a nghet a, ih chuvang chuan social media kan thu post te thleng pawh hian lehkhabu chungchangah chauh a ni lo, quality ngaih pawimawh hram hram, ih thil kan post dawn hian chhiar chhiar helai tawngkam hi thenkhat tan chutiang chuan a lak kawih theih dawn tlat. Chutiang chuan a lo an lo ngai kawi thei angem? Tum loh deuhin mi pawite a va sawi thei a, tin hemi chhiartute zingah hian anxiety nei mek an lo awm palh thei a, a ti buai palh ang tih te ih te ka thil hmuh leh hriat apiang emaw ka rilrua thil lo lang apiang khawvel hmuh hriat tura ziaka dah that pup pup hi a serious lutuk a, chuvang chuan Quality ngaih pawimawh tur tih kha kan belh leh hram ang e. Hmanzanah status ka update ve a ni. Chutah chuan hei tlaiin ka ziak ta. Khawi kal dawn tiin kan in au thin i Mizo te chu an rawn tlan ta. Bike bike emaw scooty emaw an rawn tlan ta. Hmanhmawh deuh pawn an rawn tlan thei a ni. Khawi kal dawn a kan inti hram zel thin a ni. Chuan entirnan scooty emaw An lo sil ta chuan eh eng hmun te lo phian thei. Kha hmun i phiat elo a, kha scooty sil lo, kha motor i sil lo kan inti hram zel a ni. Hei hi tunlaiah thangthar thenkhat ten a tul lo ve a tih a awm ve tan tawh a rawn au chhuah pui. Keina ka lo ngaih ve dan chuan good morning, good morning, good evening hi kan inti ve ngai lem lo ni Mizo hi chu. Eh, zing lam chi bei pawh kan inti lem chuang lo. Kha khawnge kal dawn a kan va tih khan an kalna tur tak an sawi kan phut ngai lo. Khi tah khu tah an ti a. Eh nih chu kan ti mai. Eh, chu mai piah lamah kha enge i thil i sil lo a tia i hmu reng lo va mi tih i hmu reng lo vem ni tih te hi zawhna tul lo ni a. Khami a kan va zawh kha kan hawihhawmna zawk leh anmahni kha kan haw lo tih lantir a ni. Haw deuh kan biak peih lo ni lo kan biak peih miah lo ni ta se enge khang a kan zawh ngawt ang. Chuvang chuan hei chu kan in good morning good evening ve na nia kan neih nia ka hriat ania hman atanga Mizo tena kan lo tih thin niin ka hria a tunlaiah hei tul lo tih te an lo awm takah chuan hetah te pawh hian hei kha ka ngaihdan ni ta i ngaihdan kha hriat ka chak em em a aw kan rawn sawi chhuak a nih chu. Kan ngaihdan a in ang khawp ang i hei khawlaiah te kan han in tawk a khawnge kan han tih han i a kalna tur hriat kan va tum tak tak a ni lo. Tin min hrilh tak tak tur pawn kan beisei lo. Aw khawnge tia kan chhuak vel a nih hi tia kan hlim em em mai ni chu chu. Chuta lo hlim pha ve lo ti mai ang kha mi sense man ve lo te khan enga ting en man loh theih aw tih pawh ngaihtuah tham a awm asin. Hi kan in hi ve na nia hello hi good morning in tih te maw khatiang kan tih ve na kha a ni ta. Sentence kim chang fek fawk a dik thlep thlawp a inchhan kim thlawp thlap In beisei leh phuta inzawt kan ni lo. Tha maw? Han intih te khatiang kha. Va vang ve tih mai mai te ha. Hlauhawm thil a ni. Privacy a ti buai reng reng lo hei hian. Chiah. Kha kan hre chak ve hrim hrim a nih chu. Kan keini ti hian ti mai ila. Sawi leh ta thin a keini chuan thu tha deuh pawh hi sawiin ziak ve mai ila. William Shakespeare ka te, Pu Mafa te, in ka te tanga chhuak a nih ve lem lo vang hian sawi tawp a nih chu mi hian mail a an lo ngai an ngai ho thin ta chumi a nih vang chuan nangmah ngei ti mail a eh ka mi ngaihsan em em bulah ka sawi ta kan ngaihdan lo in ang chu ka lawm hle mai ti te kha chuan midang bulah pawh huai deuhin kan sawi ngam tawh dawn a ni chuan zawhna dangah han lut leh ila Mizo te hian thu leh hla lama kan tlak cham nia hriat tih a ni a. Aw hei min chhan sak leh la. Har thin ngei mai. Tlak chham han sawi tur a awm nual ang a, pakhat emaw lek han sawi ta ila a zawt tu chan loh lam daih a ni mai thei a ka sawi tum hi. Ih Mizo literature hian critic tha mamawh. Dik chiah. Chu kawng dangin sawi ila criticism lama hma kan sawn. A ngai chu chu kan mamawh a ni. Ih literature ah chauh ni loin hnam dangah pawh nia khawvel huap pawn art ah hian critic hian pawimawh em em mai a ni. Artist chuan art a rawn siam a, chumi lo sawi fiah tu mipui thinlunga kha mi tuh tu tura kha critic hian awm a ngai ta a ni. Chuvang chuan hei. Kan Mizo lemziak mite ho te hi ka khawngaih thin a, lemziak ah hian critic nih hi ka chak em em mai a, ka ni pha si lo a, kan Mizo lemziak mite hian an ziak a, mahse sawifiah sak tun nei lo a ni, sawifiah sak tu an tlachham a ni, sawifiah sak tu mi pakhat chauh pawh hi rawn chhuak se la, mipui hian lemziak hi kan ngaihsan phah ngawt ang, hei TV show vela inzai siak te hi ih. A hlutna leh hlut lohna sawi tur a tam ang a, a hlutna pakhat chu judge te comment, judge te khan critic role kha an play a ni. Kha vang khan music kha TV atanga lo en tu te khan music te khan lo man phah an lo var pawh phah a. Critic han tih hian dictionary a critic a hrilhfiah dan ringawt lo deuh hi a awm a, thil sawisel leh kha mi kha a dik tho na a, aw lo thlir fim tu lo sawi fiah tu hian awm a ngai a ni, aw hei comedian search te pawh mi nuih kan ti za em lo anga han sawi ila comedian search a ka thian te ho kan tlar a thu te ho Pu Mapuia a ni thei a, Pu Auhmuna a ni thei a, Pu Harry a, Pu Mafa te an ni thei, fiamthun lo hrilh fiah niin lo sawi fiah a ni. An nina khatianga an lo comment a fiamthu chanchin an lo sawi belh. A fiamthu background a ni thei. Ih a hrilhfiah dan chu chi hrang hrang a awm tin a tlukpui thil dang emaw an lo sawi a ni thei. Khami ni vang khan thlirtute khan fiamthu awmzia khan lo man phah a, an nuihzat loh te pawh an nuihpui tha leh a. Ih an man miah loh fiamthu ti mai ang. Ih a awmzia ka hre miah lo an tih te pawh a awm ang. Khang te pawh khan nuihpui leh ta. Kha khan a hlawkna tel te chu fiamthu thiam a te kha. Fiamthu thiam a te din ang kha chawi sang ta. Aw Mizo literature ah hian critic tha kan mamawh a tunah hian criticism lama hmasawn kan mamawh a. Ih kan chhuan vawr Pu Siam Kima te kha criticism lama a hnathawh kha a ropui em em mai a. A zarah khan ih eng nge mi tam takin literature kha an man a, ih literature kha a tih a chawi vul a ni. Artist ina art a rawn siam chhuah hi a ropui a, a hlu a, chumi lo sawi fiah tu tur te, mipui hrilh fiah tu tur te, tin mipui zawrh, mipui hnena zuar tu tur te an awm a ngai ta. Ih a hming kan lam ri awl lo va, Puma fate kha ih critic a nihna hi. A ropui em em mai ni. Amah vanga literature var pawh. Tin, amah vanga writer tu tu maw hian Puma fa zara ngaisangtu an neih ka ring. Tin, writer kut chhuak te kan hrilhfiah, a lo hrilhfiah a Puma fa khan tikhan tunah hian kan writer te hian an theih tawp an chhuah a, thu leh hla tha deuh deuh an rawn phuah chhuak a, a ropui, a lawmawm, kan ngaihluang a, kan ngaisang tur a ni. Mahse, hrilhfiah sak tu an mamawh a ni. A dik chiah. Aw, tah chuan critic tha rawn chhuak se chu kan literature hi tun ai hian a vul ang, a vul leh zual ang. Aw, i sawi engah chuan sawi leh zual ka duh chu amah hian a haw em lo ah ngai ta ila Pu Thuamtea. Pu Thuamtea hi Pu Thuamtea te pawh critic turu tak mai ni maw? Ka sawi tum zawk ah tak chuan zina i rawn sawi criticism tha, critic tha an pawimawh zia chu. Pu Thuamte hi a upa zawk te ni Pu Mafa aiin. Mahse keini thalai zawk kan ni ta. A lar lam lam bawh thin te kan ta lehkhabu ziak ah te pawh ni ang chu Pu Mafa atanga Pu Thuamte ngaisang ka ni. A zo thli fim thlirna atangin. Tichuan enge a hun an kal char char ta Pu Mafa boral ta a seat ah ti mai ila seat pakhat Pu Thuamte a rawn thu ta chiah ta. Khatah khan Pu Thuamte thusawi hi ka la ngaithla lo a lehkhabu ziak chhiar tawh chhiar tawh mai ila a rawn comment a rawn sawi zui ve chiah mi fiamthu a rawn sawi zui ta a Pu Mafa khan a thusawi lem duak duak thei tur khawp khan hetah a lo tuh daih tawh keimah a tih ang chiah khan criticism tha chu a lo pawimawh ta. Chutah tak chuan kan fiamthu thiam te hi tunah hian hma an sawn ve in kan hria a ni keimahni thalai te pawh hian chutah chuan Ni hei com in in comment thin ta fiamthu thiam te fiamthu thawh dan te chi hrang hrang one liner kan tih te hei punch line kan tih tawngkam hrim hrim te pawh hi comedian search hmain kan hriat awm hi ka ring vak ka ring vak lo tawp mai zawk a na eh a pawm har chu ti mai te tlem a hre ho chu ti mai la hre sa chu awm tho ang a mahse hre teuh ang mahse a nawlpuina kan hriat chhan zawk a chu niin ka hria keimah ve phih kha chuan chuan puma pui kan sawi ta sa sa pakhat zawhna kan zawt ang che thian te Pu Thuam te hi sawi kha maw ka lo inrawlh leh lawk creative writer a ni critic a ni bawk a ka duh aiin tun hnaiah an inhlei lo a critic tha kan mamawh tih khan i rilruah Pu Thuam te a lang a lan ve tho ka ring Pu Thuam te te hi aw creative writer a nia a thiam em em a chuan critic tha a ni bawk ta a hming in rawn sawi tak ah chuan kan rawn belh duh a Pu Thuam te ten an thawh hlawk em em tih Mizo literature hmasawn nan hian criticism lamah te maw an an insum lutuk a ni tawh nia nga ti nge maw le mahni ah tlem kan kan thianpa nen hian kan sawi a criticism lam chu ka ngam chiah lo kan la dawng sawng thiam lo a tih te pawh kha a awm a heng te eng nge ni dawn ni kha chu sawi zui ta lo ila chu Pu Mapuia hming kan lam bik takah chuan pakhat intlar a thu nih vang ni lem loin drama bik hi Zephyr drama tlap hian Mizo te ah hian hmasawnna kawng eng emaw a dap sak niin a hria em tih zawngin ka zawhna i man thiam em drama hi Zephyr drama tlap hian an ni chu chantual a chan chi a ni ta a lehkhabu ziak a ni lem lo ta mahse ta chantual chanchin rawn chan tak na hian a ziak chhiar chakna lam ah ngah te emaw tiang lamah khan a puiin i hrem drama hi a chawi sang i ti em Zephyr drama tlap hian Mizo te ah. Chawi sang i i ka sawi ve fo a Zephyr drama hmasa drama an chawi lar zia hi ka sawi ve zeuh zeuh asin i hmanni lawk thleng kha chuan drama hi kan entertainment pawimawh tling a i veng tinah hian drama chang thiam kan nei a kan kal khawm a khawtlang thil a ni emaw kohhran thil a ni emaw drama kha kan en thin a ni in in hriat ve ka ring chung chu i drama kha kan intihhlimna kan hmuhnawm tih a nia kan en luih luih thin a ni. Mahse, khatiang kha ni ta mang lo a, i drama te hi kan chang ta lo khawp mai a, kohhran te, khawtlang te hian kan chang tawh lo tluk a ni. Thil dang, item dang tam tawh. Mahse, thenkhat phei chuan drama thi tih ngaihdan te pawn nei a, heng hi za za. lo pawm duak duak lo sela thlirtu ten i ngaihdan tawk lo nei ngaihthlak dan lo thiam sela entir nan rock music pawh thi tawh an tia i an inhnial a inhnial then in la thi hleinem an tia hmanah tawh khan a inhnial daih tawh a tiang deuh khan drama pawh a thi tawh e ti te pawh an awm an awm a ni i a rei tawh chu chu mahse khawtlang te kohhran te pawhin a drama kan chan tak vak loh hnu thenkhat phei chuan drama thi tawh e te an tih hnu ah hian Vanapa hall a leng lo Zephyr chuan an la ko khawm a an ko khawm mai a ni lova luh in chu a ticket lei tuma thui fe intlar i foreign zai thiam an lo kal ta emaw tih tur khawpa i Vanapa hall a luh tuma intlar awm thei khatiang awm khawp khan drama chu an la chawi vul tlat a ni Zephyr hian i ngaihdan ka tawngpui che. Aw kha tah tak kha nia a literature zawnga zawng taka tih hmasawnna lo a lo a hrin chhuah chu khatiang drama an en a an hlut kha chuan veng chhung lamah eng ni eng ni ni ah emawni chan ve chakna a lo thlen ta khami chang tur chuan script ziah a ngai ti mai ila aw khatah tak khan an ziah chuan hei literature chu ti hmasawn ve chuan ka hria tawrh a dik ala nia chuan zawhna pangai lamah lut leh ta ila Mizo novelist te tlak cham ni a i hriat tih hi a har leh viau mai ngem maw? A va har tak ve aw. Novelist ka ni lova. Sawi thiam a har khawp mai. Kan novelist te hian tha ka ti khawp mai a. A zawt tu tum loh deuhin kan sawi anga an tlak chham pakhat chu pawi em em chu an tlak chham chu. Chhiar sak tu. A dik viau ang. Aw, khawngaihthlak tak an ni. An thiam, an novel hi tha, kan novelist tha te kut chhuak hi tha, novel zawng zawng chu ka sawi lo, a tha te kut chhuak hi tha. Amaherawhchu short story te hian mi hnamah pawh nia ih Short story te hi a rawn vul a, novel aia short story thlang zawk kha an lo pung a, ih hnam dangah pawh ni nia hei hi Mizo ten kan that chiah chu tih ngawt zel tur a ni lo a, novel pawh hi chhiartu an nei lo telh telh in ka hria a, mahse a tha ho a tha filawr ho bik hi chuan an la nei nei tak an ni aw i book room a awm tawh lo khawpin aw hei Pu Sila Nunchanga te Pu Lalramawia ngen te te an kut chhuak hi min lei tur an zawng reng a keini tak ngial pawh an thian te kan nei tih an hriat avanga min rawn dil min rawn zawt khawnge ka lei ang lei tur i kawl em min rawn ti tiang kha an awm thin. Amaherawh chu an ni kha chu tha filawr te an lo ni ve bawk a, tlangpui a lak chuan chhiar tu an tla chhan deuh. Chuan zawhna tawp ber ni tawh a ni tawh mai a, kham awm dawn loh hle mai a, lehkhabu chhuah tur i nei hnai em, khawih lai te i nei em, engtikah nge thu i thu ziak kan hmuh leh ang tih a ni a, aw hei zawhna tawp ber a ni a tichuan a tawp lam kan hnaih ta sa ta sa sa Zoram thalai te zirlai te thu eng nge chah tui nei ti mai ila hei fuihna lampang ang te zirlai tam tak lo en te zirlai thenkhat lo en te an awm ve thei a chung tana lehkhabu ziah kawng a ni emaw thu leh hla lam literature hmasawnna atana han sawi duh te neih takin khan hun. Leh lehkhabu ziah lai neih leh neih loh hi nia min zawt ve leh zeuh zeuh thin a. Chhan thiam a har khawp mai ka tan chuan a chhan chu lehkhabu hi chhe te te mai pahnih chu ka ziak ve tawh a mahse khang kha lehkhabu ka ziak hi ka tih a ka zia ni lo ve ve a lehkhabu hi a lo pian dan chi hrang hrang a awm thei a thenkhat chuan an ziak a ni lehkhabu kan ziak teh ang an ti a kan ziak ka ziak mek te an ti a. Khatiang kha ka ni ve lo a, lehkhabu pahnih chu ka nei ve alawm chhe te te chu mahse lehkhabu ka la ziak ve lo. Aw ka ziah sa ho kha ka la khawm a, aw ka ziah laiin lehkhabu tana ka ziah pawh a ni lo a, a tir lama min zawh na ka chhan khan naupang te atangin ka kut a lo hlei ve a, ka ziak ka ziak e ka tih. Khang te kha ka dah tha ti khan ka lehkhabu pahnih ah khan hmana mi awm rual ve ve a ni. Chuan tunah pawh chutiang la publish loh te pawh chu ka la nei tho mai. Hmana mi ang chi te kha tikhan a hawi lam in ang deuh nia ka hriat te ka la khawm a, kan khawr pum ve ta rawih kha a ni mai a. Tiang chuan pahnih chu ka khawr pum ve a ni mai a, tunah pawh tian ziah lai ka ziak mek e han tih kha ka nei hran lo. Amaherawh chu nia kan lo thiam lem lo mai la, kan lo inhmang a, kan lo thai kan lo thai ve a, eng eng emaw chu kan thai kan thai ve, a quality lam chu thu hran ni se, kan thai kan thai ve a, mahse lehkhabu khawih lai chu ka nei chuang lo chutin. Lo thai zel rawh, i thai i thai zawng zawng i la khawm a chhuak leh vat thei mai tur mai thei. Chuan a tawpna lam kha enge lo thlir tute zirlai literature tui tak tak te tan chuan Zirlai te fuihna lam maw? Kei tehlul hi zirlai te han fuih tur khawp chu ka ni lo asin. Ka tluk loh vek an ni ang a zirlai te chu. Nia taimak tih te ang chu hriat sa leh hriat leh lo sa vek a ni ta. Lehkha chhir a ṭan kan lak a ngai a ni. Kan ti teh ang. Keimah tan pawh ka sawi ange chu chu ih tawngka hian thil kan inhrilh seng lo va tumah hi. Chuvangin lehkha chhiar lehkha chhiar vak lo hian hausa deuh a nih theih tho mai a. Hna ṭha deuh te pawh a thawh thei a, eizawnna ṭha deuh te pawh a neih theih. Mahse kha kha chu tawk zo lo a ni. Mihring tha tak ni tur hian lehkha chhiar hi a ngai a ni. Chu chu nia kan experience lo neih ve tawh ah te kan thiante atang te keimahni atang te pawn a chiang a. Ih kan tawng loh haw lo se la ruihhlo ina tih buai ah ro ro pawh hian lehkha chhiar leh chhiar lo hi an hriat a ni. Lehkha chhiar thin hi chuan dan a dang deuh tlat mai a. Chuvangin mihring tha tak kan nih theih nan hian lehkha chhiar i chhiar ang u, i lehkhabu i ngaisang zel ang u, i ngaihlu zel ang u Mizo zirlai te hian tih kha inchhip tak chungin kan sawi ve. A tha hle mai. Aw tuna sawi ah khan tlem tawp nan ni tawh bawk a an sawi belh leng a Pu PL a a zinna ah a thusawi khawnge hmun chiah kha tawh lo. Sumo kan chunga thalai pahnih nen an ni chuan zai thiam hian sawi zat zat mai mahse keimah kha min hre ve tlat lo mai a ti ni. Khatiang chiah khan kan ziaktu te hi kan hei kan hmelhriat tawk lo ve thin hi ka ti a keipawh Ka tha lo nat pui ve thin dawt sawi loh chuan. Tuna kan khawvel social media hi kan khawvel pawimawh pakhat a tling a ti tih ang. Hengah te pawh hian heta buaina kan neih harsatna kan neih tam tak hi lehkha chhiar hmanga solve thei a nia sawi pian theih. Lehkha chhiar ngai lovina social media an khawih khan kan buai kan buai a nia. Tin lehkha chhiar thin chuan nichina kan sawi quality te kha social media pawh a rawn uluk em. em em mai a, tin lehkha chhir thin chuan ziaka thil dah hi a hlut zia leh phung a neih zia hria a, chuvang chuan mi pawi sawi palh te a hlau a, hawrawp pakhat a lo tel ve zeuh avanga tul miah lo a mi rilru va tih nat vawng vawng thei a nih zia te a hria a, tiang khan lehkha chhiar hmang hian tuna social evil kan ti dawn a ni. Kan khawtlang nuna kan buaina tam tak hi a sut kian thei a, tin Kristian tha tak kan nih theih nan te pawh lehkha chhiar hi a tul tak zet a ni. Nia, kham awm loh hle mai sawi tur lai kan ka la ngah ropui e pawn zawh chak deuh deuh mahse a leng vek lo walk hun te hei tlai ve zel bawk sia mahse tihian kan ti tawp. tawh mai ang a, tichuan he hun kan hman kan tih tawp tawp hma hian kan hun hmanna hi Iris studio lan ang hian kan thian ta zual a, Zahau studio home studio a ni a, ani hi Zoram Chhani Ben te Drop Doubt Ben Avra Records te nen pawh a lo thawk ho tawh thin an ni a, a pan theih reng a ni tih kha kan han sawi tel leh bawk a, tichuan Vawiin ah hun tha tak mai min petu Pu Hruaite chungah kan lawm em em a, ani hi kan hun hman dan tur te kan hrilh a, min tlawm ngaihsak thei a, a chungah lawm thusawi sen loh a batin kan ba tak meuh meuh em eng nge aw, kan lawm e.